Ole class masa hanin asexual reproduction kan soya how do organisms reproduce chapter kan zirtan to hani a asexual reproduction a enge omzia ti te enge reproduction tron kaina ti te chubaka asexual reproduction ti swang omte kan soya chun class masa han bading thleng kha kan soi video masa kan soi to tun chuma ve thun chu spore formation kan ti te chuan fragmentation kan ti te le vegetative propagation kan ti te kha kan soi do na ni kan soi ton so le han mo lang mun takin lo ngai thaila textbook a thei chon lo en ve paila page 365 spore formation ti kha kan soi do na ni enge spore formation chu omzia kan soi tang han asexual reproduction a chuanin anu le apa involve lo mi pa le mate involve lo reproduction kan ti chuan anu oma apa oma anu le pa te kha an chi ve kha ain cho pola fertilization alo thlenga chona chi in cho pola naute alo in siam thin chumi chu reproduction ani ma se sexual reproduction ani tuna kan zilai asexual reproduction a ve thung chuan mi anu le pa khera ngai lo thil nung pakhat atang khan enge apang ti chor mangte in divide top mangten ti khan ai athar kha ron piang chuak reproduction kha thleng top ani ti kha kan soi masale ani chutengin spore formation a po hian thil nung pakhat a oma mo chon hei atlang pui thu in fungi kan ti te bacteria kan ti ho ten thleng thina fungi kan ti chon hei mushroom kan ti te poi fungi ani a chonin chu ta chon spore hi ein siam thina ni spore kan ti chon thil te takte mai me ta mu tham lo ani a chonin enge chu chuanin kor cha tak an ya a then chu min ta mu tham te pon thei tawa atlang puin te takte te ani a chonin chung spore te chu structure pakhat sporangium kan ti chunga in siam thina ni structure pakhat chunga hian entrinan hei lollipop ang de hian kuanga ron ne mora ron muma chumi chunga chu sporangium kan ti a chumi chunga chun spore kha ein siam ta treu thina chuan chunga chuan nucleus te kha ein divide ta ti khan ein thlapung vaka sporangium chunga khan chuanin a hun a lo thleng khan germ enge kha sporangium kha a lo ke ta a chuan thli ten kha spore kha enge a chem dar vela chuan thil nung dang kha a lo chuta tang chuan ron chor le thina ni kan tha thia mang chu mo I enge thil nung pakhat a oma entrinan rhizopas teloni ta se fungi chi khat mo rhizopas teloni ta se chu rhizopas a chuanin thil structure pakhat ron chor chuak hi oma chu sporangium ani ta chu sporangium chu tian kuanga ron nei a moren ron boka chumi chunga chuanin spore kan ti kha omta a chu ein divide ta nucleus kha in divide lovin thlapung ta vaka chuanin favorable conditions a pon lama khan an chor thei hun anga lo thlen khan a ke ta a thli ten chema ro tuiten a tik ko hala ti khanin ein sem dara pundangan va chau le thin ta ni chu anin thlapung ani anin thlapun shim kha reproduction kan ti a anin thlapun dana kha sex involve lo chuan mi pa le me chi in cho polani lo chuan asexual reproduction ti khan thin ta ni tun tu mi po kha asexual reproduction kan ti ang kha alo le ta ni spore formation chu khoyang e thlan thin kan ti chuan rhizopas sa te penicillium kan ti ate kha example chu lo ni ta ni chuan number 4 a chuan asexual reproduction a thlen thin dan dang le chu fragmentation and regeneration kan ti kha alo le ta ni enge fragmentation chu enge regeneration chu omzia sexual reproduction ani a omzia chuan thil nung pakhat hi lo ta ni chuan thil nung pakhat kha mun nia alo bung ta ni mun nia ilo tan bungang chuan mun hne lo tan bunga chuan mun pakhat kha entrin alu lampang non ta se mun pakhat kha amei lampang non ta se alu lampang kha itan bun khan enge amei lama lo chou le a thil lung pakhat a lo changa chuan among lampang amei lampang itan bung po kha khata chang khan alu lampang ang deuh kha ron in siam le a chuan thil nung pakhat itan bun atang khan thil nung pahnih alo chuak ta ni khatiang process a kha fragmentation and regeneration kan ti chulon ta ni kan thathe mang chumo hydra lo ta example a hydra kha a light enge mun thuma alo bung ta ni mun thuma bunga chon mun thum bung chawa khan enge thil nung thar chau kharon
hydra thar chau kha ron chorin ron thar ta se khami process kha fragmentation le regeneration kan ti chu alo ni ta ni a thlen thin thona example su Spiragyra kan ti te algae mo planaria kan ti te le hydra kan ti te a te khan kha process kha alo thleng thin ta ni so asexual reproduction a thlen thin le dan a to bera chuan vegetative propagation alo ta ni vegetative propagation kan ti hi plants sa kan mudona nima te entinge sexually ni lova an in enge reproduction a thlen dan asexually a reproduction a thlen dan sang kan soi dona ni enge vegetative propagation chu omzia ni shrim so ita kan vegetative propagation chu asexual reproduction found in plants ani nim hawa plants hawa asexual reproduction a thlen thin dan pakhat ani vegetative propagation chu khoi hmuna nge thlen thin kan ti chuan plant ta khan a vegetative part atang khan plant thar aron in siam thina vegetative part chu enge kan ti chuan a reproductive part a sexual reproduction a thlen na ni lo part zong atang khan ani plants a hin entinge sexual reproduction a thlen thin sexual reproduction kan ti khan hei kan thathiam lo mai thia mizo anga pe chon sex satel to kha chan enge morio ni pale me che in bo de uru ka thil theng rekhera kan dil du lo mai thia sexual ti kan a sexy ti da kan du lo ve le dai china ani lo tu na kan soya kan zila na pe chon sexual kan ti ran chuan mi pachi le me che chi mi pa kan ti khan ala mi hring mama male gamete le female gamete ain chopo shim kha sexual reproduction chu ni endinan pangpara te po ami pachi le me chi omvek ni ma te po khami in chopo kha sexual reproduction chu ni chu khoi hmuna nge om kan ti chuan nim hawa chon apara azel hian ani apar hi a reproductive organ ani a sexual reproductive organ ani khami apar lo zong akwang te ahna te azung te achanga plantar aron chor chwa khan asexual reproduction kan ti thin chu asexual reproduction through vegetative propagation kan ti thin ani chu mi asexual reproduction a chuanin chinni om theya natural vegetative propagation om theya artificial vegetative propagation om theya hi arang thayang berin kan soi zoi anga in exam le enge motan big chuan textbook a enge ainje fria dan le kha uluk de in sharing in by heart anga tuna kan soi class b ka hi chuan in shia thiam thei nan chau tun video chuan kan soi don ani page 367 kha in du chuan in lo en thayang vegetative propagation natural vegetative propagation enge omzia natural ani chuan ama thlil thleng chuan artificial ani chuan mishing ina thlen tir chop natural kan soi ma sang natural kan ti chuan ama thleng eng hmuna te nge thlen a root cha te a leaf sa te a stem ma te thleng theya chung te chu a root cha eng tinge thleng a root cha thleng chi ho chu hei kolbasha kan ti te asparagus kan ti te kolbasha sweet potato kan ti te mo sweet potato anga te kha chuan kolbasha khalo ngai to ta ila azunga chang khanin abula khan azunga khan bulbo khalo oma kolbasha kan e chin khatero abula chang khan ama in athar ron chor top apara changa anuchi le apachi ain chopola chon athar lo piang ni lovin azunga chang khanin kwang thara ron chora chu kwang thar chu enge kolbasha thar anung thar kharon chor chok to pani chu natural vegetative propagation by roots alone tani azung mangin mo thil har ni lawtero chon by leaves som le tani nim chen khata ve thung chuan an na achang hianin enge plant thar enge akung thar hi te ron chora chonin leyan tla a kung thar ron siam ringot zelani chu asexual reproduction ni chumo vegetative propagation khatiang kha natural vegetative propagation by leaves ani a entrinan bryophyllum kan ti anga thian a thlengani a hna khanin akung ang khatero te hi ron chora aron siam lian azung ang de te ron siam leya tla kung thar ron siam ringota kha vegetative propagation ani natural artificial kan na soilo chon dang le a chon by stem
by stem te hianin kan soifi anga ya thil tam tak kan hriat lo stem lo ni reng an don ti kha hriat turani entirnan alu potato tro alu hi I azung ani lo mizo tong chon abal te po kan te mai the ma se I stem characteristic ani stem kan ti chuan thinga oma thinga khan akung lai kha stem kan te thina chu tiang stem characteristic chu ane wangin alu hi stem ani chuan ginger so thing te po hi stem ani chuan onion puruna anwaya aphek lai kha I azung chol thina lai aphek bial akha a stem ani kha khalo shama sang chuan entinge vegetative propagation by stem chu a thlen thin khang a stem I alu anga te po a alu kha han phel phokila va phum taila aron chor mai ani athar so thing te po le a phum taila athar aron chor mai ani khami ron chor theina pros enge aron chor na akha a in thla pun na reproduction khalo ni ta a chu I sexual reproduction lovin vegetative propagation kha alo ni le dani tizong kha are lutuk lo nan tung class tan chon kan du to le photanga next class artificial vegetative propagation kan soi vele thunganga sexual reproduction po hun dana zirin kan lu chil le don ania tikhan kan zir chin ang khalo en nonila hriat thiam no te kan nei ne chuan kan in zot le don ania thank you